PASALṭHATE THIL ton pu B.Lalpianthanga'n Tumpang makle danglam tak aka thu Paramachangte CC channel kan lo lo ma che khongai takin he channel hi ilola subscribe lawani chuana subscribe kha lo met ve photla tin thu chiar te hi tha iti zong ani chuana like button kha lo met ve zeu bokang che Tumpang mak tak kap tu rungvel PASALṭHA pu B.Lalpianthanga'n hna he a thil ton chanchin hi ka zota ani chuan chapolo takin heng a thil ton zong Tumpang huaisar a beidan zong te hi min hril vek ani ama hi pakom nuam tak ani nge vandoi thlak takin pu piana hi December ni somni pariat sangni le som pakokum khan alo boral to a ama hret rengna tan he a chanchin hi ka han buat saitel ani rambuai lai khan mizo sipai te kha mizoram chunga anom reng theilo hun alo oma mizoram pona te omin anin son fowa an tam thama wangin chung anom narama chuan mun khata anom vek theilowa a battalion anga anom frante po anga yani in hat vak silovin anom frang ve thia voi khat chu arakan rama anom lain cho battalion bik chau mi za chuang zanu fa vel hi murung khuwa in somthum vel khuwa an luta chu khuwa chuan zan khat chau an han riak kha eile in lam an cham don tatlat maya ti chuan an nomna tanga khothlang lam tuna Bangladesh ni ta lam dep Bengali rama leile thatak taka tamti an hria chuta chuan zukal zai an rela akal tur chuan sipai an hanin ditela chungzinga chuan tlungvel khomi pu B.Lalpianthanga'n piana tia an ko atela command no la ve thin ani wangin akalte command tu zinga pakhata atel ve ngeya an chunga officerin a hova headquarter mile sale sipai tlemadam samlo deu an omnuala chung chu an kalsana tuna anomna hian zan an riekman chawania anomna thar hra chiang turin an daidar man lova chomei lo zongpo in khoya ma an chuak man lo chu wangin a khodai vel omdan te aram thleng omdan te kha an hre man lova ei turla turten an thian te an kalsan tak nu chuan khochung mi te kha mizo sipai buk ngak te hna chuan kalin khila ya khian sial lo kala han kap ro an ron tia an na mu chen lo wangin sial ti in an soi veka buk ngak tu zinga mi hual tu pa rin zola chu Tumpang bei tur chuan ama in a han kalmaya lavak lova ruale mautriak khan chuk chen vela sang phuimup mai alo oma chuta chuan Tumpang chu alut tlat mai sia rin zola chu in ring ve deuh si in silai kausa in alut ve tangot maya atum ai hnaya Tumpang chu alo omni in chu awanang mai sia ramsial chuan arun pheda arun phina ti chuan rin zola chu atla ok maya aka pan lo renga amal pui veilama ramsial chuan aki in adota atlang zoka chumitlang chuan amal le lama tlang lo devin awahliam boka rin zola chu engemoti ti in a in sa seng thei rama asilai po atol bo sana kholam mi ten athom an hriat thei turin min ron tran pui ro u hei sain min hliam tlat mai ti in awa ti chuan khuwa mi ten a o an hria an han po hota a rin zola silai kha an putel mai si lowa achan an han zota rin zola chuan min phin khan engma ka kuta a om zui to lo reng ka lo ani atita a thian pakhat rod lenan silai chu ka han lange khi lai khi ania heti zong hian kalila a thange atia khuwa tanga la lo te ya kor aoma chu kor mai chu rin zola silai kalsan na chu ania chuta chuan silai ngai ven chuan a han kalta a rod lenan rin zola hliam torna lai vel a han thlen chuan a in rin man ma in kora chia mai khan ramsial arun kalvele tlat maya ti chuan ani po chu arun phin thuta
ming chuan akap ve na in akap fu man lo baklengin atlan che ho ve le a ramsil chuan khua chu aron nei to khop maya alu tre to ani mai si a an mang angin an ral tina sa to khop maya chu mi nu chuan an zinga pasal thapol tak soiluaya saipo kap to thin le rot le na bok chuan hote iwa beile angat te ang an tia wa beile tur chuan an thok chuak ta a thui vak lo an kal nu chuan ruat le na chu tumpang chuan lo muin aron phin chawa kongbul maya anin toka anin to chil thuta ti chuan kap man lo bokin an tlan che ho le a chu me nuwa zet chuan ho tu te point tu ma an tir ngam to lova rin zola silai kha a nuwa a thian ten an han la ramsil khan alo dai phum de vekani chutia tumpangin tlangwal pahnih alo tlom le nuwa chuan atua tema chu tumpang omna lama chuan an chuangam to lova kho chunga takngel po chuak thangam anom to lo anin khungtlok tlok maya chu wang chuan kho chung chu are hian are duk mayani ei tur zonga zukal te chu kar khat pum hlum an thang lo dewa lo tling takin bu fai an zuak chewa chung lai ram chu mizoram ang maya cheng chilai te atam ve a chuk waka chole a achanga luidung zo ngai te an ni a lamkal te chuan kho thlen don nai kho ep mai khuwa tanga lalo tlema tlang sang deuh an thleng ta a chuta tang chuan khuwa an han chuan ta a chulai tang chuan khuwa po chiang takin alang uta ma se kholam an han thlir chuan mi hring mu tu reng reng a lova khuwa chu an rau san ta vek ani yang ti mai tur hian khoram ang mai in are duk maya angai na takpo an hrilova an ngai a thalo lek leka rilrunuam vak lo chung chuan ngoi rengin an kal zela khuwa chu an lu tranta ma se khuwa chu are hian are duk maya an kal zela an kem an thlenero chuan an thian te chu an lo la thapa buk ngak te hne na thilom zia an han zoa an han soi chuan pianari ru chu ram sialaka chuan an ta hle maya an lo tingam to si lo te an tan chet zel thu te khang vel zong zong an han soya a han hriat khan aril ruwa thil dang aleng to lo aril runal tuk chu a veingut mut maya zana lo ni a zana po chuan an thian pa rin zola hliam dan te angai tua mizo si pai huai sen za chuang zetan oma chuti anga tumpang tloma an han nom mai chu na atil tuka aril ru chu arum dat renga amut po a chuak theilo nakila chuan tlom le za po don zo lovin zan rei to luaya kha kai thovin an na zuten pubuat sai hne na ramsil bei ve awa indil puita a arin lo takin pubuat se chuan alo phal khop maya chumi zan la chuan an mani hroi tu tur civil ram chin hria azon sak nga la chumi nu chuan naktuk zin taka in kaldonia vamule photula atia piana te chu lo takin an riana lama an let le ta a ma se tumpang vei reng rengin amu hil thei ta reng lova riwa dang aum lo boka ar khuang a hrezat zat renga ti chuan jing alo ni ta a leilung ala lang chi alo tia chuan tumpang be tur chuan loya le murung pa nen an pathum chuan an pen chuak ta a he mini hi July ni som panga sang kan zakwa somsari palikum kha ani nge khuwa tangin a halo kan ti to kha an tum dan chuan loya te tlan chiat na kha an rapo photanga chuta tanga chui tran chu an tum dan ani a ti chuan tumpang omna lam chu an pana fe kong ani a kho chung mi ten artui engbu zat hi lamdan vela an lo da thlu a pina te chuan som don lai tur an kan zak zawa chuti anga artui an da chan chu ram sakol laka kho chung mi te an him thei nana in thoina thil an lo man alo ni a an han kal zel kha khuwa tanga metar tampo ni lo kem chan ve po tling mang lo tura chuan luai khan
ngoi te u iding teang helai mun hi nitlatin ka hria atia an han ding ta a mei an han zuwang wanga chuti lai chuan leilung aron ek tran to a thil a hmu thei to a loi chuan a han en vela ngoi te u kong chak lam akai dei mai atia kong chak alo kai to alo ni a chulai mun tak chu mual tlang dung cham deuh vek ani a ma hun thel deuh mai ani a chuta tang chuan anin thrender don ta a loi chuan piana a hnu kha rap chreng reng su a hnu lang pha ka kal zelang che atia piana chu a hnu veilama an kaltira anni loi le a thian pa civil mi chu le lama an kalboka ti chuan an in hutalo wanga thompo anin hrezui ta heklo sapel annia hanin auchi ani lo bok renga piana chu mau hun thel hun maya chuan mani kalkalin atulang thei zel khan film khur takin akala ma se mau hun thel khan alo dai lova revak lova tlangzol deu alo oma ro hung te chu alo om boka abak a han son le tur chu kum thum tul pik ni om tak tlang samvon pik e mai alo om tatlat maya chubon pik tak mai chu ram sial chuan zim te in asuko se maya film khurangai mawangin chu asut kuaka valu vengot mai chu chia angai lo wangin a hela tur a zong kwala ma se hela tur rem chang a om si lo ati ngai na hrelo chu tumpang sut kuak set bula chuan a thotop maya chutia a han thot wang nu chuan ti tak zetin a tong trai ta a lalpa hei kan thian pa chu heram sakol hian nasa tak main a hliama tuna hian thilwa ruangin a oma hre om kan ti khop mai chuti lain heram sial hi hliam ve haulovin aduang angin akal sia chu wangin tuna hian ama min pe phal lo ani poin voi khat chautal he salaka hian kuthak thei turin hun tha menron pero ti in ngen ngol takin adil ta top maya a han amen che chu thil dang ngai tu na man omlek lovin kan pi kan pu mi huai te dan tha khamoi kan ti thian chan thi an ngam fo thin an ming a thang bok si ti kha mak tak main a thin lunga aron lut lut maya chu chuan atum atiru le zuala ramsa hlo om zia po ngai tu chuang lovin thian chan thi ngam le rupu in a oma a thian te phuba lak nan chuan phule chak zek chungin akose ta chuan silai kau sa in ateng lut ve ta a han lu chu arin ai takin alo thui phian mai le ngala reing yel mai pik noya chuan atleng tamaya aban le akiu vel te chu atleng na lama chuan abel kang de mana naki na chuan thloboram chang kan ti thin lo nei hun to tak tu khat cha nang vel hi awa chuak ta lol maya a han ding chuaka a han thira bong in situr in chona ang mai hian tumpang chuan leite hi alo phet khorde duk maya akalna chuan thingpilte ati khokper purboka chunga thil ti te chu piana chuan a han thlir wanga iwa huai sa reu atiril ruwa chulai tang chuan kana phak ang vel kha a thela film khurwak po angai lova sahnu chu chui zui le ta a han chuya chuti chuan tumpang nu chu kholam pan chuan a chuk thale tamai si kha piana chuan mak atilu tuka khuwa alut do ni in aringa ma se thuiwak lawa chuan a hnu kha a top le ta dai maya ti chuan piana chu a hoya eng ti ziange moni o atia aril ruwa chuan a hnu arul chuk ti alo langa chuti anga sahnu arul chuk to chuan kan mi zo pi le pu te po in a chui tu mi hring tan po andin hun hlo om chin chiana an lo ngai thina a han en chianga ram sial chuan mun dang rap lovin ama hnu chia kha alo rap chia apa nga in tlang zola bok khan a chuak chole alo ni a chuta tang chuan pe ni khat lek hi a hnu awa hule a chuti lai tak chuan a zuang ta dor ni ang hian thom a hreta a thoridat dat po a hreta maya chu ani ngei don chu atia
ma se a thok rik na lam chu rotriak khan chuk chen vel pikte mai chung kha ani tlat maya alang thei si lova a thom chu hriat chian tumin a han ngai thla a tin ramsial omna lam tur ni arin chu a enwang wang boka ma se chulai chu a pik ma wangin kho hoi a zau hlei thei lova a omna pia dewa chuan a sut kuak ni om tak tlema ko de hlek hi a oma ma se a huai sar ma wangin alu chilngam mai chung lova nakina chuan ramsial chu a pia lama a chhuat tlang le tlang lo enin voi ni chulai pik chu a hel kwal chuaka ma se a chhuana om lai a mu thei lova chu mi hnu chuan abula ro hring chu be chanin a silai akawa ti chuan a kut veilamin nel tlang ala a sut kuak ni om tak ma bak lam chu a han rin vom ta a awa vom fo ni ang bok chunga ron hoi chuak ni nge yang ai thei hian a ki le alu zong zong kha a ron var chuak suau maya chu ve le a han kap ngal thuaya voi ni a met tuak mana chu mi hnu chuan alu chu atum le daya a thom a hrezui lova piana chuan a thi ni ngem nge chulai tang chuan atlan chuak zok atiril ruwa nakina chuan a hnu chuak a omem ti fin fia du bokin fim khur devin a ma alo hel to na chuan voi ni a han hel le a nima sila a chuana hnu ma om a mu zo le lova riwa engma a hrebok si lova a kap lumani te chu a han ring rum ruma chuti chungin alalu chilngam chuang lova mu tumin a hoile vak vaka apia chuan ronal hung khor ngai lo niom taka dum khup mai a oma chumi bula chuan pina chu akala a han hoi kol le a ma se a mu chung lo chuti lai chuan an lo in hnai til to khop mai a lo ni a among kha a lo ngeng lo chau hi a lo ni a silai voi ni a me pu khan mu khat khan amit le lam a lo kap chia chu lo ni in chu lam chu piana omna lam kha a lo ni hlo awangin tumpang chuan a lo mu lo a lo ni chawa tumpang mong bul maya among si thelin a omani ti a han hriat chuan piana chu a zuang son dora a han trum chia khan sial chu a in kho chuak ve zot maya chu ve le piana chuan a rifle thatak mai chuan ram sial zak dwa voi ni a han kap le popa ma se ka lo ang mai khan alim chhopot phot maya ala chak e maya pikatang chuan tlan chuakin ro hung kha deu a buk in si tok si a hnoi thel hun thangkam na nuamom tak mai hmuna atlan chuaka porok enga tlan cholai a han mu chuan a lo lian na sakhop maya a buang thul maya aki avar eng pop vek mai boxi a na lo ang maya a han tlan chho mai chu piana thin arim em maya mai chuan atia atlan chho ve ta a chak de leka chuan tumpang chu kuthak lo ang mai in a lo ding vu maya rifle voili aka fu to hnu po a na lo ang maya ading a han mu chuan piana ngai a thata lova kei ve te lul hian ho tu te hne na kawa chui ve te ang ti in kawa dil le ngal ania thiang lo ka khoi ni nge yang rifle in alua voi ni azaka voi ni ka fu to a tulovin heti hian ala om thei chu ani sia ma se ka khoi lak lo to sia thiang lo alo ni a tur kani poin ka tur tho to dona khonge thi le thi ti ri ru puin adin na bula chuan a han kalchil le a alua bok ko voi ni a han kap le a chuti chungpo chuan atlan le tapuat pot maya chutia atuk le tak lowa phei chuan mak atilu tuka atlan lai chu athlir ngoi ringot maya tumpang chu apia deu ro hung chawak lo phena avading le maya amit athato lo boxi nen athluak akap telpo aniyang pianaron beina chang reng a hrelawa piana hnung chon zongin ngoi ringin ading le maya piana chuan azuk nai chila rothing hungkha pante ani wangin a hungle lama tang chuan tumpang mong chu a hol phak ti to a among lama kap lo chuan atukhum lama athluak po ngei turin voi ni a han kap le dota chuti chungpo chuan atu chuang lo renga
ti chuan silai kana pol tak rifle mewin asa huat laia voi riat aka fu to ani chu sial chu a in hera abul rohung chu be chanin piana lam hoin rohung chu aron ngenga engma ti po atum chuang lo piana kana alu le azak te chu athi seng sunga alu athi te chu afar zung zung maya piana chuan a han en thina alien sia avar buang vo mai bok sia angai chu a thalo tel tel maya ma se ni china aril ruwa omang chia khan thiang lo khoi po lo ni se kut a thlak to miawa tur tur tho ani don to si wangin tha lo lo kha atan tha in a hreto a silai mu pai kha a magazine ami chau ani wangin som ani a voi riata kap to a mohni chau anei to a chu wangin a thi pui nge na tura arin a chaldara a silai dot mor a chuanga ti chuan voi ni a han met le dot dota ma se alat luta chuang lo re renga ti chuan a silai mu som chu a kap zo ta vek maya a maklu tuk chu piana chuan a ti gaina a hreto lova silai mu a kap lal to box sia sial nen chuan mun le huna an in en tangoi ngoi mai ani sial chuan piana en pa chuan a chalvela tanga a chi sen luang tha chu a lei sei deuh deuh cho in a liak lup mai le ngala a rap om lek lek ni in piana hian a soi ni ram sil be tura a kalpui te nen khan jing khovar ma thingpui chau ina chuak ta kha an ni a ani piana phei chu hlat taka tanga ei tur phur ho tumpang laka are runat e ma wanga a ma tlaya zanria po bar khat emo chau bar ania chuti chung chuan atuk jing taka chuakin riru le thaman ngai reng rengin ram hnoi pikara asapawa kwalvel ania chuwang chuan chau a hun towa aril te po aron tram tranta a kholama silai mu la tur le in no puar turin kalzai arel ta a khonai te ania wangin kho chunga a thian ten a silai thom kha an lo the thina atlu to em an ron tilwa lo thina ma se aka thluk ma chuan a chang lo re renga akal san don thleng po hian atluk mi lo wangin ala chang du lawa khuwa zu thleng chu enge an atlu to em an lo ti sap sapa piana chu angoi ngal maya aril aron tramwang wang to a chu hret hiamin an a juten pubuat se chuan e piana hi cho atam theang ber ron siamula cho me tui nai ron chopok ro u atia ti chuan cho ei an siam saklai chuan pubuat se chuan enge in chanchin atia piana chuan kan han chui kha ulwaya le a thian pa kha dinglama an kala kei veilama ka kal thunga khata tang kha chuan kanin hutalo wanga keima hlirin ka beita ni ka silai mu ka kap zo to sia che hau silavin adinga khoipo zuk khoila engma mi te chuang lawang atlu silova ading top maya angai na ka hrelova karil atram to box sia silai mu ka kap zo to box sia in no puar tur le silai mu ron la turin karun honi atita a cho han eita a aril atram to boka a eita loya puar cheng tongin a eya pianan cho ai chung chuan an azuten pubo se chuan sipai ho kha piana zoi turin mi pathum ron in per ule adita a chuta zet chuan piana zoi tura in pe chu an tam takhop maya hui ken ngai khoba tam an ron pe to ani ma se pathum bak phal ani silova piana chuan cho a han ei khamta a han chol wang nu chuan kal turin anin buat sai le ta a azui tu te chuan silai le amutam tren tron an pai thewa ti chuan ramsial beitur chuan anin zui chhota a an han chuak chu an phurtlang to khop maya an pen loka piana chuan thian te u man mo du vak su u atlan don chuang to lova a mun kan thlen huna kan du na lai thewa kan kap don nia o atia ti dan turte a soi vela reivak lawa chuan sialom na lan theina mun an thleng ta a piana chuan khi ni khi ma se lakap su o a mun kan thlen chho huna kan din chilanga kan du na lai taka kan kap theu don nia atile a
a hmun an han thlen chuan angai che in thi si lovin tumpang chu alo la ding reng maya chuti lai chuan a hma kalpui luele a thian civil murung pa te khan piana silai ri atangin piana omna an run zonga murung pa jok chuan silai aron pu pheya ral khat la deu atangin tumpang ding reng aron mu chuan apong run ka ve ngot maya piana chu a tre thota kap lo turin a hrila piana chuan ulwai amuna hian ron phei ro kan vai ni kapang u atia loya ti chu an ron pheya khuwa tanga a hruai chho pathum le murung pa le ama piana chuan silai an kenga silai keng mi panga an ni chu ti chuan nai set sota an din chilta a piana chuan kan du na lai thewa i kapang ule atia an han karun ta a khuwa tanga piana hruai chho te chuan muthum te an no kap mana ti chuan se huai sar tak mai chu atluta a chutia a han tluk tak nu chuan piana chu alom khop maya ulwai pathian ne na lom thu kan soyangai achunga hian kan zawain I thu thewang u lom thu I soyang u atia an ngam lo be tu ani boka athu kha an oi to khop maya an lon ta far maya achunga an thut vek nu chuan pathian ne na lom thu soi tong trai na an nei ta a an ka ron lai khan kholama tangin atlu to em an ron ti thina ma se at male an tong trai ma kha chuan tu man an chang ri lawa an han tong trai zo chuan piana chuan khaile chang to ro ule atlu to ti ro ule atia chutia an han ti ta ka chutiang chuan an ti ta a chu vele kholama an thian sipai te kha phur em main an run wak chowa asa zona tur kongte an han thian faya an ne chho khop maya an ri chho hum maya an ni sarwang din chil reng tu te chuan a hmuna an lo ngak thapa chungmi te an ron thlen chowa tumpang muru mai an han mu chuan lian an ti in ro pui an til tuka sayani ngot lo chuan chuti anga salian chu an na mungai bik silova he tumpang ki hi a thai e maya a engwar veka akibula takngel po dum aum lo renga a engwar pop vek mai ni a taksala a povo mai boxia ro pui an tilu toka an chu sap maya nakina chuan ite te ang u an tia nang an han hlaya vok kan te ang hian an han te a sum som paruk chia ani a piana chuan aki le aki in kara khan han thu chin te u atia an han thu china to chelo takin patling pathum an thu theya chuta aki bul kha han te le te u atile a vok te ang thovin an han te kwala an han thlem le a sum thum chia ania angal re khan te le te u atile a ake palam ngal rek an han te le a sum thum chia ani le boka pina thu chu ho tu de po in an ngai chang thap to maya a thei angin I chan dar tong ule atia a hong an han zai bunga a dar te an la a alian theiang berin an phok loka a ko chung thlengin chulaya han the mai chu an uya a thei angin an zon thata sup maya khuwa an han thlen chuan piana chu an lo choi sangin an choi moi ta khop maya pa thi an lo ortira a chang le a thian ten an zona an vora lei hi a rap man lo renga a korte po tet vek khopin an vorin an lo chul velani tin atira kalpui civil murung nampa khan an mani nam lo thleng khom te hne na chuan an mani tongin report a han pe ve a hei hian chutiang khatiang chuan akapa chutiang chuan a bayani ti in aka dan vel zong kha a han soita le ro pui an ti tal tuka mi pui chuan an ngai sang ro tuka hemi hi pasal tharo pui takani ti niom takhian amit bula te chuan an koka chutiang taka choi moina chu apina hnulama ala tong ngai lova aton po atong le talawani nima sela mak tak main piana chu adam lo zui ta chara khamitlaya tui titaka atumpang ka sa a iba ka chu asa ring kha a izui theitalo
a khua a sik char mai ni a khosik chan hi ngai dan pahnih a om thei ome pakhatna chuan he tumpang danglam tak mai ram huai le lasi te du lai le ven lai ni om tak le ka thiang lo ni om tak a ka wanga dam lo nia a ngai theya a pahnih na chuan he sadanglam tak a bei don ma tlaya chobar khatvel chau a eya zana mu hil thei lovin a om zui ani a ti chuan khowar dona engma ei lovin a chui turin an kal ngal ani a chuti anga chu ei hau silova ril tram chung le ril ruman fim khurngai lutuk sia ram sial kol a han bei chu a chaw talutuka chu a taksa in zolovin adam lo pha ani thei bokang engpo ni se he adam lo chan hi keini hret phak rual ani to lova chiar tu te suang to na le ngai tu azui chi ani to me ole tun tumatan chuan kan du tok le ri photanga ale peka thungai nom tak ron ti chuwa thin ani dona ilo ngai chang don nia